Vawiin hi ni 11 January 2022 a ni a, hei Chalfilh Vanzauah kan kal dawn a, hei a kalkawng hi nuam khawp mai kan thleng tep tawh a, khi khi tlai lo lang dat dat khi a ni. A hmun hi tlang chhip mah ni se nuam em em mai a, tihian kan kal zel ang a, hei a hmun hi a zawl dar mai a ni. Tihian kan kal zel a, a hmun kal lo te in la awm takin kan han ti lang zuai dawn a ni. Khi building te hian sa tha em em mai a, kalkawng te hei cement flooring ti mai ila heng te hian ti tha em em mai a, a hmun hi a ral han thlir te pawh a nuam a, heng lai te hi phul hmun a ni a, hei building lian pui mai hi an sa a. Hei hi mnf Ministry hmasa ah khan an sa daih tawh mai a, mahse enkawl a ni lo va, kum sawm chhung kha enkawl a ni lo a ni. Tichuan a kalkawng erawh hi chu tun Ministry thar hian an siam tha leh a, hei a building te infang thek thuak teh ang. Hei kan han chhuk thla a, a lo hnim nasa tawh mai a, sir tawn tawnin an samfaiin enkawl that ni se a nuam ngawt ang. Hei tuizem te hi a la tha em em mai a, contractor hian a sa tha a ni. Heng hun lai hian contractor hi an rinawm tha hle tih a hriat a, building te khu thlir chiang teh ang. Khu a hmun te khu an ti tha a, a building an sa tha a, a chhung ah te khuan lut nghe nghe ila tha ang. Hei a bul vel chu hnim nasa tawh mai a, kawngka a lo inhawng a. Kan lut dawn a ni. Tunah hian tlai thim dawn tawh a ni a, darli a pel tawh a, a chhung kan han thlir zuai zuai dawn a ni. Hei heng te hi inthiarna hmun vel kha a ni a, heng hi thleng silna hmun tura an siam vek tawh kha a ni a, a khawk tep tup tawh mai a, a then te chu pat ek a, hei heng lai hi commode A thim deuh hlek tawh a, thlasik a nih avangin January thla kan tih tawh kha. Henglai te hi room tur ni awm tak a ni. Darthlalang te lo keh deuh vek tawh mai a, a sak dan hi tha a, hei pawn lungrem te hi tha em em, alpin dan lehlam hi thlir leh teh ang. Umm kan han lut leh a. Hei thleng silna hmun te keh rem rum mai a, ah inthiarna hmun te a ni. Hei a banga te hi thil an ziak chei chuai mai. Ah an duan danah chuan khualzin tam tak hip tur a nih avangin a hmun hma eirawngbawlna te an ti tha a, hei lungrem te hi an ti tha em em mai a, han ti fai ila chu. A nuam em em tur kha a ni a, ah kan let leh lawk ang. Kan let leh ta a, a kawng leh lamah chuan khi current electric current te a lut vek tawh a, tlai ni a tla dawn suar suar a, chho leh lawk phawt ila. A hmun hma a chhe te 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 kan thlir hman takin in thlir zuai zuai teh ang umm heng lai kawt vel te hi chu a nuam khawp mai a la chhe lo e kum sawm ah leh panga paruk chho bawr vel a ni tawh a. Umm hei ni china kan kal chhohna kha nia hei hi kawng dang leh a ni chhuk thla leh chhin hrim hrim teh ang heng ho hi nakinah chuan March. bawr vel February thla tawp lamah chuan a lo thi vek tawng a, hmun nuam tak phul hmun nuam tak mai a lo chang dawn a ni. Khuti lai khu building nichina kan en ang tho kha a ni a, a chhung kan lut tawh lo mai ang a, amaherawh chu ah building hran a awm a ni tih hriat nan khan a thla kan zuk la ve hrim hrim dawn a ni. Sawti lai saw nichina kan luhna kha a ni a. Chhuk thla leh det ila kan hriat chian leh deuh nan a step te a ke han chhuk na tur an siam te hi a tha em em a ni umm hei a phul hmun heng lai te hi. A rei dup mai a, hmun awih eng emaw a awm lo va, a tlang hi tlang chhip a ni na chungin a zawl nuam em em a ni. Umm, kan let chho leh ta a, hei a phah, a chhuat phah te hi a tha em em a ni. A rei tawh a nia. Chhuak chho leh phawt ila umm helai kawng sir lehlam kha a ni a kal zel phawt teh ang. A hmun hi duh angin kan fang hman dawn lo va a chhan chu tlai tawh a kan thleng tlai ang reng si a hei shooting an lo nei a. He hei shooting an lo nei a nih hi. Camera man hian a la uluk khawp mai. Model hi a lungleng lai nge ni? Aw a tih dan tur te an hrilh vel a nih kha maw. Hei hi nichina building kan han sawi kha a ni a, khi ti lai khi khi a rel a la awm a, khing khi chhunzawm tur a ni a nimahsela chhunzawm a ni ta lo va. Tihian a building hi a chhung te khi eng ang nge ni aw tlai hle tawh mahse in thlir leh chhin teh ang chho chhin ila umm hei hi mikhual riah buk tur ni awm tak a nia chhuat te hian ti tha hle mai a. An zo tawh a ni. Enkawl chhunzawm loh a nih avangin a bang te a a concrete a nih avangin a tla rem rum lo a ni mai a. Kawngkhar te hi chu darthlalang te hi chu a keh nasa tawh mai. Heng te hi riahna room tur ni awm tak a ni. Saw a piah saw. Hemi building zawmpui zel kha a ni a, an sa nuam dap dap hle a ni. Chhuak leh chhin ila heng lai ah a room pawn lampang a sitting room kan tih ang chi te pawh hi a lian hle tih hriat a, khing lai khi vip room tur ni awm tak a ni. A hmun hi aaa a rem bawk a a building pawn sa lian lamah hian chhuak phei leh ila hei sawi tawh angin a chhuat te an ti tha em em a saw a view an ti nuam a khawhawina tur an ti nuam em em a ni hei han en chiang ula darthlalang keh hlir a nih hi chhuat. Teng te hi hei a tla rem rum mai a ni. Umm eng pawh ni se pawn lamah chhuak leh phawt ila thlir tute la kal lo inawm takin kan rawn ti lang zuai zuai a ni. Tunah hian sawi tawh angin. Khumi Khanpui khua atang khuan a peng chho va, chumi pen chhohna chu nuai sang telin tun mnf Ministry thar hian a siam a ni. A kalkawng pawh nuam tawh khawp mai. Hei a building a hlui tawh rup rup khawp mai a, ah a uiawm khawp mai. Umm nakinah kal leh hunah chiang zawkin kan la thlir ho leh ang a, umm hei kan han let leh a ni. A hmunah hian music video zai thiam ten an shoot fo mai a, aaa a nuam bawk a, tin chhungkua ten intihhlim nan te an han hmang thin a, aa nula leh tlangval te aa chhungkaw pangngai te pawn an hmang fo a, ih puan in te an kaih a, a hmunah hian an riak nghal a, tui erawh chu pai chawp a ngai a, sawi tawngin enkawl tawh loh a nih avangin mahni intum chawp a ngai viau a ni. A phul hmun hi a nuam em em mai a, tin a kalkawng hi seling atangin a peng a, sesawngah kan tlang zel a tuirini ah tichuan. Kan chho zel a khitah Khanpuiah Khanpui atang hian a peng chhawng leh a, ah a chhehvel khua te hian an rauh em em mai hetlai hmun hi. Enkawl that pangngai te phei chu ni sela a hmun hi Zoram hmun hrang hrang atangin leh A, phai atang te pawn aniang chu tlawh a hlawh em em tur kha a ni a. Hei shooting nichin a nei te khan nia hei a thla kan la zuai zuai a, a inkut suih tir vel ni tur a ni saw hnuai lampang atang ten a thlan la chho vel a, umm a chhuak chu. A ti mawi leh viau mai thei a ni. Hei a bula mi hi director ni awm tak a nia. A ding ran mai a, uluk em em in a lo thlir a. Umm tihian sawi tawh angin film shooting nan te music video shoot nan te an hmang thin a ni. A hmun a tlang san avang hian ni tla tur te hi mawi em em mai a, hei a colour te hian thlir ula a ko bawih ram ruih mai. Tun ang hun hi a mawi loh hun lai i ti mai ang, aaa a hnim te a ro lai tak a ni a. A la rem chiah bawk si lo va. February thla tawp, March, bawr vel hi a mawi hun lai a ni a, tin furah te pawh a mawiin a rinawm, a hnim hi hring dawn a, shooting an lo nei a. A changtupa lungleng lai ni awm tak a nia, tlai tla engin a rawn chhun chho raih mai. Saw ti lai ngaw saw a piah ngaw saw kan va kal hman ta lo va, a thing a chang a thing chang hmun a nia, a kar vel thing te chu a a kar vel te chu thelh hen hun mai a ni. Tihian. Hemi kan lak zai zuai tawh hnu hian kan han insiam anga kan haw leh mai dawn a, hemi kan tih lan chhan chu Zoram hmun hrang hranga chalfilh tlang vanzau la kal lo te tana lo thlir ve mai mai a kan ti a nih chu. A kal duh tan pawh Hei Covid te an reh anga a kal theih maiin a rinawm a, a duh duh tan tlawh theih ni awm tak a ni. Khua a thim tep tawh mai a, hei shooting te pawh an han zo va, a an zawh hian chuan. Keini pawh kan haw mai dawn a ni. A changtunu pawh chhiat loh hmel khawp mai.